Rawh se. Zaninah hei Kohhran Serṭin una ruat ah ka huan a lo thleng a, a lo awm khawp mai a, thu hi an sawi khat khawp mai a, lockdown hnua Pathian inkhawm zan lama sawi hmasak berna tur a ni a, kan thupui tur chu. Pu Siama kan Pu Siama an ti teh ang Pu Siama nen nih takah chuan lam dan a hi Upa SK Siama ani kha CBC a cook hna min thawh sak lai khan eh Saiip Theology kha rawn champion pui a tha khawp mai a rilruah hian a thi thei tawh lo a chutiang deuh chuan zainah hianin pawm theihna Theology tih hi. Kan thupui tur a ni dawn a ni, pawm theihna theology. Kan Pathian thu sawi tur kha pawm theihna theology a ni a, topical a nia. Topic ah chuan ka ngaihtuah ka ngaihtuah topic tin zawnin Pathian thu kan sawi a, ka ti ka ngaihtuah ta zana ka thusawi tur ka inbuatsaihna pawh a weak point lai kha ka zuk hmu chhuak niin ka inhria. Zanah pawh hian ka topic lampang ka rawn khalh ngar ngar ang a, ka sawi a. Eng atanga chulai chu bel angai ni tih kha i rilru a pawh lo awm mai thei a, amaherawhchu ka topic pawn lampang anih avangin ka rawn um zui dawn lo va, ka topic ah khanin ka rawn tum tawp mai dawn a ni. Le Pathian thu kan inhnahna tur chu Rawmbung 12, Rawmbung 12, chang 18, 17 atang hian kan chhiar nge. Rawmbung 12 chang 17 leh chang 18 Pathian thui lo ngaithla ang u. Rawmbung 12 chang 17 leh 18 Tu sual pawh sualin thungrul suh u. Mi zawng zawng ngaia thil mawi ngaihtuah lawk rawh u. A theih phawt chuan nangmahni lam tal mi zawng zawng nen inremin awm rawh u. A theih phawt chuan nangmahni lam tal mi zawng zawng nen inremin awm rawh u. A thutianglim kan chhiar leh kan thupui thlan chhuah kan sawi tur te Kohhran hote tan Lalpa'n thar imal min sawmsak rawh se. Amen. Kan lo tawngtai nge. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu Zai Kohhran hote hmaah kei buai thanem lo tak mai rawn ding chhuakin i thu pung chhuak turin kan inbuatsaih a. I thu sawi tura kan inbuatsaih te zanah hian takin kan sawi chhuak dawn a ni a. A sawitu ngaihtuahna Lily Awrawl nangin min tih thianglim sak la, ngaithlatute thinlung i thutak dawngsawng thei turin tih thianglim sak ang che. Lalpa Isua Krista i hming thianghlimin kan dil a che. Amen. Kan thupui tur kha pawm theihna theology tih kha a ni a. Pawm theihna tih kha eng nge awmzia niang aw tih ka ngaihtuah a. Chu chu kan en vel a, English Oxford Dictionary ina a hrilhfiah danah chuanin thil harsa tak pawh ngaithei tura mahni lamina duhthlanna tumna tiin a hrilhfiah a. Chu hrilhfiahna thil pawimawh deuh lo lang a chu tumna, thil harsa tak pawh ngaithei tura tumna tia tumna tih khain keimahni mihringa duhthlan awm chumi hmanga duh kan thlanna kan tumna kha a lo lang chhuak a, a pawimawh khawp mai a. Tichuan, kan thupui pawm thiamna, pawm theihna kan tih hi kawng hnihin hrilhfiah theih a ni leh ang a. Pakhatnaah chuan hun bi kaihhnawih zawngin hrilhfiah theih a ni ang a. Chumi awmzia chu mihringah hian Danglam thin kan nih avang leh tluk hnu khawvel awm kan nih avangin hun chi hrang hrang kan tawk thin a. Vawiina chhungkua hlim taka kim taka awm te chu naktukah chuan an inthen hun a lo la thleng dawn a. Vawiina lungngai taka awm te hi naktukah an hlim hun a lo thleng leh ang a. Nuamsa taka vawiina awm te hi naktukah chuan an hreawm hun a lo thleng a. Chutiang chuan khawvel hi a danglam thin a, chhungkua pawh kan danglam fo thin. Hun harsa tak. mihring nuna lo thleng pawh lo dawngsawng thei tura mahni rilru lam lo inpeihna pawm thei tura inbuatsaihna lam a ni thei ang a. A pahnihnaah chuan a hun bi ang zawng ni lovin mihringah mihring tin zawng anga hrilhfiahna awm leh thei ang a, chutah chuan midangte kan mi zemilpui ni lem kher lo te pawh an mizia leh dinhmun ang anga ngai thei tura Keimahni lam kan inbuatsaihna leh duh kan thlanna a ni thei bawk ang a. Chu hrilhfiahna pahnih awm thei zingah chuan Zion-ah hian a hrilhfiahna pahnih zawk hi um zui ila ka duh a. A pahniha kan um zui chuan kan sawi rei phian thei a. Chuvang chuan a hmasa zawk pawh um zui a chak awm viau laiin midangte an nihna ang taka kan pawm theihna tur atan A kan duhthlanna lampangah kha tin zawn kan duh a, chu lam hawi chuan zainah hian midangte pawm theihna theology tiin kan thupui hi duh chuan kan sawr zim thei ang. Chu kan thupui thlan chu ka ngaihtuahna ti zawk hian a rawn kal a, existentialism kan tih existential theology atangin lo thlir dawn ta chhin ila ka ti a. Kan hria nge hre lo ka hre lo va, Existential theology kan tih hi a nihna takah chuan a lungphum lo phumtu chu Soren Kierkegaard-a an tih Danish mi-a kha a ni a. Pastor hna zir mahse a dam chhunga ordain erawh hlawh miah lo a ni thung a. Theologian te hi an chanchin hi an zir han ngaihtuah hian Thenkhat chu an lawina kohhranah pawh tlan a lo fe fe, an dam laia mite ngaihsak lem loh te pawh an lo awm ve a, an thih hnu fe an thu leh hla lo ropui ta, mite an ngaihsan chauh te pawh tam tak an lo awm ve a. Thenkhat te phei chu kohhran leh khawtlang siam that an tumna zawnah an kalna khawp mai a, kan hria Martin Luther-a te pawh Protestant kohhran la awm ngai lo, amah avangin a rawn piang chhuak a ni tih kan hria a ni. Chutiang chuanin Soren Kierkegaard-a pawh hi a thih hnu fe ah hian a thil kalpui dan leh a ngaihtuahna te hi Theology huangah sen luh niin tuipui a ni tan chauh a ni. Ih, ani hianin a a ngaih pawimawh em em a chu mihringte hianin duhthlan theihna kan nei a, duhthlan theihna zalen, duhthlan theihna kan nei a. Chu kan duhthlanna hmang chuan duh kan thlang a, duhthlan tur zawk awmah kan duhthlanna hmang chuan a tha ber nia kan hriat, a tha zawk nia kan hriat kan thlang a, chu kan thlan tawh chu huaisen takin kan pawm mai tur a ni tih hi a ngaihdan a ni a ni. Tin, a theology laipuiah chuanin mihringten kan duhthlanna hmanga kan thlan chu kan nihna dik tak siamtu a ni tih hi a ni maw? Mihringten kan duhthlanna hmanga kan thlan a chu kan nihna dik tak siamtu a ni tih hi a ni. Chutiang deuh chuan existential philosopher kan tih Martin Heidegger-a te, existentialist theologian lar tak Rudolf Bultmann-a te pawhin a an rawn tuipui leh an rawn chawi lar em em a chu existence precedes essence tih hi a ni a. Chu chu awmzia chu a ngil ang an chuanin kan awmna hian kan nihna a hma khalh tih a ni deuh tawng mai a. Amaherawhchu chu thuina a tum ber zawka chu mihringte hian duh kan thlang a, kan duhthlanna hmanga kan awmna chu kan nihna dik tak rawn siam chhuaktu, rawn hring chhuaktu a ni e tih hi a kawh a ni. Chu mihring te hi kan lo awm a, khawvelah hian duh kan thlang a, chumi atang chuan kan nihna chu a lo piang chhuak chauh zawk a ni an ti a. Martin Heidegger-a phei hi chuanin kan nihna siamtu dik taka hi kan hma lam hun thil aiin, Kan hun kal tawh thil kha a ni zawk. Kan hun kal tawh a, kan thil tawn ata kan tawn te khan duhthlan tur min kawhhmuh a, chu kan duhthlan hmang na hmang chuan kan nihna kan lo siam chhuak thin a ni tiin ngaihdan a nei nghe nghe a ni. Tichuan, Bible chungchangah existential theologian hovina an thlir danah pawh Bible hian amahin awmzia nei hran lo va, A hun lai maw mihring ten kan hun tawn mil zel a, nun dan tur min kawhhmuh hian kan Bible hian awmzia lo nei chauh zawk a ni tih hi existential theologian ho ngaihdan a ni. Kan hun tawn a lo danglam zel a, mihring te pawh kan sukthlek a lo danglam zel a, kan hun tawn mil ang zel a nun dan tha, nun dan tur dik min kawhhmuh hian kan Bible hi Awmzia lo nei chauh zawk a ni tih hi an ngaihdan a ni a. Chuvang chuan mihring te kun hun tawn mil zel a, nun dan tur kawhhmuh kha an tuipui em em a ni. Chutiang deuh chuan tun tumah pawh hianin kan ngaih pawimawh em em chu kan Bible hian kan nun honaah hian nun ho dan tur tha leh him hi min kawhhmuh se tih hi a ni tawp mai. Him taka kan awm tlan theihna tura nun dan tur tha kan thlan tura kha zanah hian kan thupuiin a hawi lampang chu a ni ber mai. Tichuan kan thupuia hi a theological foundation kan tih a Pathian thua a inngahna lampang kha kan ngaihtuah dawn chuan tizuan hian ka rilruah chuan a rawn lut a. Pathian hian a nihna takah chuan mihringte pawh hi min pawm lo selang chuan chatuan boralna hi kan tawpna tur a ni mai dawn a. Mihringte Pathianin kan nihna ang ang hi a hrethiam a, a pawm a. Sual thlemna avanga tlu, mahni erawh inchhan chhuak thei si lo, tanpui ngai dinhmuna kan dinna chu kan nihna ang ang chu min pawmsak a, chumi atang chuan kan dam leh theihna tur chhandamna kawng tisa Pathian a rawn channa kaltlangin min pe a. Kan nihna dinhmun suala kan tanna leh kan tlukna mahni inchhan thei lo, kan nihna dinhmun hi min pawm sak lo selang chuan chhandamna kawngah hi min siam sak lo mai thei a ni. Chutiang chuan Pathianin sual khur atang mahni inchhan thei lo kan nihna min pawm sak mai piah lamah kan ti teh ang. Rinna kaltlanga Isua Krista thutlunga siam thar kan nihna dinhmun pawh Mi piangthar kan nihna pawh min pawmsak theih zel avang zawkin mi nihlawh kan lo ni zawk a ni tih hi a ni. Rinna kaltlanga sual simna te leh ama hminga baptisma kan chan a, a thlarau thianghlim a siamtharna kan channa kaltlanga min lo pawm lehna te hi a hlu em em a ni. Chung kaltlang chuan min lo pawm leh lo selang chuan Kan dinhmun hi a chau viau mai thei a ni tih kha a ni a. Tin, Pathian thu ah hrim hrim pawh hian an zir ta ila, Abrahama'n a ka rilruah chuan Sodom khawpui tana Pathian a dawrna te kha a rawn lang a. Pathianin Sodom khawsual zia a lo hria a, tihboral mai Duhna thinlung a nei a, chutiang chuan Sodom khua chu zuk en thla turin Pathian chu kal a tum a ti mai teh mihring tawngkam angin han sawi fiah ta ila. Chutah chuan Abrahama chuan Pathian chuan Sodom khawpui chu han zir chiang ta sela tih boral tlak an nih zia tur kha a hmuh lawk avangin Pathian enah chuan Lalpa Sodom khuaah chuan mifel mi sawm nga awm sela, Zah ngai la ti boral mai, ti boral lo mai ta che a ti a, Pathian a dawr a. Chutah chuan Pathian chuan ni e a ti a, Abraham dinhmun a hriat thiam sak a. Abrahama chuan ka bet pawp tawh sa sa che mi sawmli tal pawh awm sela, pawm mai ta che a ti a. Pathian zawkin ni e a ti zel a, Abrahama'n mi sawmtum tal a tia ni e a ti zel a, Lalpa mi sawmhnih tal a tia ni e a ti zel a, a tawpah mi sawm tal a tia ni e a ti zel a. Pathian zawk kha a tawlh hnung ah a tawlh zawkah a tang zel mi ni. Pathian zawka kha a tawlh hnungah a tang duai duai mai a ni. Abraham nena a indawrnaah khan engvang nge a Pathian zawk kha a tawlh hnungah a tang duai duai kan tih chuan. Sodom khaw dinhmun leh Aporama dinhmun an nihna dik taka kha a hriatthiam a, a dawnsawn theih avang zawk khan Pathian meuh pawh kha a tawlh hnung duai duai mai a nih chu. Kan thupui pawimawhna lamah lut dawn ila, ka sawi rei lutuk palh ang tih ka hlau. Kan thupui leh a hrilhfiahna te kan han sawi atang khan midangte an mizia leh dinhmun ang anga kan pawm theih a, kan dawnsawn thiam hian kan khawsak hona boruak hi a lo nuam dawn hi a lo ni a. Chumi ni lova kan inpawm tawn theih loh chuan kan chen hona khawvel hi a lo hreawm em em mai dawn hi a lo ni. Chuvang chuan kan chen hona khawvel hi kan duhthlanna a awm a, kan duh phawt chuan boruak muanawm takah kan siam thei a, kan thlan loh chuan boruak hrawm takah pawh kan siam thei. Amaherawh chu boruak muanawm takah siam kan thlan loh chuan boruak nuam lo taka kan siam chuan a thlang lotu pawh kha chu boruak nuam lo tak chuan a nghawng ve tho tho dawn che a ni. Kan fihlim bik dawn lo tih kha ching em em a ni. Chuvang chuan midangte an mizia leh dinhmun ang anga ngaithei leh dawngsawng thei tura keimahni theuhah duh kan thlan hi a pawimawh em em a ni. Chu chu Kan tih loh chuan kan chen hona khawvelah khan inhmir nghona te, harsatna leh neuh neuh kha a lo awm mai dawn hi a lo ni. Kan compound ah chhungkaw hrang hrang kan cheng a, compound a lian lo khawp mai tiraw u. A nihna takah chuan compound zim bawk, rilru zim bawk, inngeih lo bawk kan nih chuan a van hrawm dawn em tih kha a ni tawp mai a ni. Compound zim pawh lo ni sela kan ngaihtuahna tal hi zau sela, midangte an nihna anga pawm thei turin keimahni lamah hian duh thlang ila. Tin, khawtlangah mi dangte nen, thenawm khawvengte nena kan chen hona hrim hrimah pawh Shillong-ah te chuan hnam chi hrang hrang awm ho, cheng ho kan ni a. Chutah chuan mi dangte an hnam tih dan, an culture, an tradition te hi a nihna ang ang kan pawm thiam loh chuan kan inkarah harsatna leh buaina a lo awm mai dawn a ni. Hindu pa ina an tradition ah chu kan va respect sak a ngai a, kha Siawen a an culture ah pawh kan va respect sak a ngai a, in sawisel ngawt theih kha a ni lo a ni tih kha. Tin, CBC angah te pawh sawi tel a, zirlai te pawh ina an zirlai pui te, an junior te, an senior te, an mizia leh an dinhmun ang anga kan pawm theih loh chuan, Kan inkarah harsatna a awm a, zirtirtuin zirlaite mizia leh dinhmun a hriatthiampui a pawm thiam loh chuan harsatna inkar a awm thei a. Chutiang chiah chuan zirlaite pawhin zirtirtu mizia leh dinhmun a pawm thiam loh chuan harsatna zirtirtu lakah a nei leh tho tho dawn a ni. Inthenawm khawvenna thilah te pawh ti rawh u. Thenawm khawvengah te pawh a ni a, mihringte hi mizia leh dinhmun inang lo kan ni. Naupang kan fate pawh an mizia leh an nihphung te, an lawm zawng leh an chezia te pawh a inang lo. Chung an mizia leh an chezia inang lo te pawh kan pawmsak theih loh chuan naupangte avang hian nu leh pa te pawh hi kan thinrim kan thinrim mai ang. Thenawm kan intlawh thei lo mai ang a, thenawm kan inhmu peih lo mai ang tih hlawm deuh deuh mai a ni, kan inpawm tlang tawn theih loh chuan. Tin, inpawm thei lohna hian nghawng tha lo deuh mai a nei a, chu a nghawng tha lo deuh mai a chu midang a kha a nghawng a ni lo va. A pawm thei lotu, midangte an mizia leh an nihna ang anga pawm thei lotu kha mi hmala kha, kha mihringa zawka kha, keimahni zawka kha min nghawng daih. Ngaihtuahna hrisel lo, ngaihtuahna dik lo, negative feeling keimahniah min siamsak daih. Chu chu a that lohna a ni. Kan hre thiam em? Midangte an mizia leh an dinhmun ang anga i pawm thei loh chuan nangmah khan ngaihtuahna rilru hrisel lo a lo awm thuai mai ang. Chu chu a that lohna a ni. Kan kianga cheng te emaw, kan thenawm te emaw, kan thawhpui te emaw, hostel room a kan mutpui te kan awmpui te emaw, class khata kan thutpui te emaw chungah rilru hrisel lo kan put fo na chhan bulpui ber pawh hi midangte an mizia leh an nihna leh an dinhmun anga kan pawm thei lohna avang hi a ni fo a ni. A chhan chu midangte chunga rilru hrisel lo put hi keimahni duhthlanna avanga lo awm a nih avangin keimahni tan bawk a hrisel lo. Thil reng reng hi a negative zawnga thlir tam lutuk pawh hi midang ni loin keimahni bawkah hian a sawhkhawk hi a rawn let leh a, negative deuh a nih ve theih. Chu chu kan invenna tur pawimawh deuh mai a ni tih hi zanain ka sawi duh bawk a ni. Kan nun pumpuia kha a nghawng ve tlat thei a ni. Chumi lakah chuan kan inven thiam a ngai dam chhung tawite ah hian. Chu chu a ni. A nih leh engtin nge midangte kan pawm ang? The how part kan tih fo kha engtin nge ni ang? Midangte pawm thei tur chuan a pawimawh ber chu mahni inphatna emaw mahni inkhenbehna kha a ni tawp mai kawng dang vak awm lo. I rilruah midangte dinhmun leh mizia pawm theih lohna, pawm lo tura duhthlanna awm a kha, pawm tura duhthlanna i thlak thleng a ngai a, pawm duh lohna thinlungah kha i khen beh a ngai. Self denial a ni. Self denial kan tih hi Bible in a min zirtirna laimu pakhat a ni ringtu nunah. Nitin Kraws puh thih nun khen beh nun a kha a ni. Midangte an nihna ang anga kan pawm theih loh, pawm lo tura duhthlangtu keimahni thinlung awm a kha kan khen beh a ngai a, pawm tura duhthlanna kan thlak a ngai. Kan duhthlanna chuan keimahni leh kan khawvel a nghawng a nghawng si avangin duhthlanna tha zawk hmanga kan thlak a, a tha lo zawk a kha kan khen beh a ngai. Chu chu A hau pa ta chu a ni. A nih leh enge a fruitful result, enge pawm theihna hlutna leh a rah chhuah chu ni ta ang. Pakhatna ah chuan midangte an mizia leh dinhmun ang anga kan pawm theih chuan chu chu keimahni a pawmtu tan zalenna a ni, freedom a ni. Midang hi e hual e. Tunge zalen lo a hawtu nangmah kha? I rilru kha zalen lo reng reng. Kha huatna khan a phuar tlat che i zalen lo a ni. Chuvang chuan midangte an mizia leh dinhmun anga kan pawmna hi keima tan zalenna a ni tih hi kan hriat a ngai. Sal tana ta kal chhuahna Exodus a ni kan ti a nih chu. Chu Exodus event a chu chu kal chhuahna chu keimahni nunah a taka lo thlen theihna tur tanah chuan midangte an nihna ang ang kan pawm theih lohna kha kan kalsan ah chuan chu kan sal tana ta chu chhuah zalin kan lo awm dawn tihna a lo ni. Chuvang chuan midangte an nihna leh an mizia ang anga kan pawm theihna hi keimahni tan zalenna a lo ni tih hi i zir chhuak teh ang u. Tin pahnihnaah chuan midangte an nihna ang anga kan pawm theihna hi keimahni midangte pawm tura duhthlangtu lama transformation kan tih Inthlakthlengna, nun inthlakthlengna danglamna thlentirtu a ni leh bawk. Transformation rawn thlentirtu a ni. Midangte an nihna leh an mizia anga i pawm thei loh chuan nangmah khan eng emaw transform ngai a awm a, Chu chu i pawm thei a, pawm tura tui thlan ve thung erawh chuan i ngaihtuahna ni mai lovin nangmah zawng zawng rilru, taksa leh thlarauah khan change, transformation, inthlak thleng danglam a lo awm ang a, i khawvelah danglam a lo awm bawk ang. I thenawm pa i ngeih miah lo kha ngei tumin duh thlang la, ngei tuma i duh thlan rual rual khan nangmah mai peih lamah i thenawmpa nena i awmna khawvelah khan change, transformation a lo thleng ang. Chu chu a pawimawh ka ti khawp mai, a rah chhuah hlu tak thlum tak a ni. Chuvang chuan pawm theihna theology hi zainah existential theology atangin kan clear kan ti tawh a. Kan khawsak hona, kan dinhmun leh kan chen hona kan khawvel chu kan duh phawt chuan a muanawm zawng leh a tha zawngin kan siam thei a. Maw? Amaherawh chu khawvel nuam leh him a kan siam theih reng laia kan siam lova kan hnawl a nih chuan a hnawltu pawh min nghawng tel ve vek dawn a ni tih hi kan chian a ngai. Chuvang chuan kan kianga awm te, kan chenpui te, an mizia leh an nihna leh an dinhmun ang anga pawm thei tur leh ngai thei tura keimahnia duhthlan awm hi kan hman a, duh kan thlan a ngai. Existence precedes essence. Kan duhthlanna chuan kan nihna a siam a ni. Eng ang nihna nge kan siam dawn tih kha mahni inzawt ang u. Lalpan thu malsawm rawh se.